Ole em story chanela kalolom le chewa min la subscribe lo ten khong ya min lo subscribe turin karon som le chewa ni I u naw puila kul angin a humang che inin hau ero chuan a in khar na nang che Chhingkhual di Ziaktu Zonunsangi ani karthum don lai khan tinge biak thei lawai om ifa panin hian min ngei to ve mi alo mi iming lam lo in zana mu thei lo ti te hi she ve em ka ti chuak trawa ka phone tu ya ka thlau pala chanchin ron shil tur cheu la in engkim kha thleng nga zungzunga keipo om ngei na ka shelo khang hun chung jong khan ngei to ngai lo chewa min ngai lo ula kamit kamen rolin ka ngai to na in om renga ka chin rolin in mel kamit thareng ti she bokula katon mangthlingin in lo leng thin ti siang cheu ati sup supa tun maya thin rimna kha thin lung kha athu soi chon min ti danglam ne chiang kher mai trongka in karing che ti soi lo mai lak ka thin lung chuan aring hal mi mai chu mak takani ke chuan thu ka tiam ngai lawa atakin kalan tir thin ti shereng turin ka du bok che ka fa panian han ka mangai chewa ka dam chung jong chuan ka veng hi mang cheu kan fa pa awanga ka mangai a chengai lo la itana mi masaber kan izana tangkhan ka thei hil thei lo chi a ka thin lung hian ata ni turin asiam fel to che ti shereng bokang che ril runat na tam tak tun haya hian ala om chho mai thei mase karil rupun mang dik tak isha chung chu nangma khanat na in siam ngai suang che ka chala chon form zewin ka mangai che ati sup chil pakhat kan hodona kan chuak chep to ka ti na chuan engkim she to ang mai in abuhut tong takin kal ula keipo kar thara nalam thila wangin karon chhowatang tiamin chan na chu ka du khop lo viau ka om reng to ang ti jok se an pa fa an chetla le ka mu pha ka an om ringo thian min ti ha dam e mani na thil wang chu lo kal chu nur deuh nang chuan ka tia abyang sum langral khopanui suk chuan ka lo kal chan tur chu ishe thiam mai lo mi na chu chuan lam mai mai lom ati ta ka chuan kanui ta suk dareng za ta nge in chwa don dar thum le chan ve a minute som pani bakin nei to lo ni hi asana thlek zeu pa aron ti chuan mama kha kan bung ravel motora da lut turin kan shilange ka ti ngala rin ai takin kan hun man te local chaka ka man mo ruang reng to viau mai in chung ka lu chuan kan hunga min ron zui ve zela mama chu ti tur te ka shil zung zunga lian sang puyan nya lo wangin an pani chuan kan bung ra te chu lian sang puya motora chuan an hlang kaya keiman sumastan thleng ka wa thlange lian sang puya zokina ti thlata wangin mama chuan a hnial du tabik lawa a motora chuan kan vain kan sumastan lampan chuan kan chuaka kong tlanin jason ale apa chu anin chhei pa zeu zeu renga akar laka mama jason a lo fui por ve bok kan boruak in thlak thok chuan min ti hadam viawa ma se ma hun soilok thei mishing kan om lawa enge kan ton le don ti po kan shelo kan ton china hian lung oina nun nei tum sham sham hi lo thaber kan sumo chuan na tur kan thlen chuan handyman in bungrua chu alo hlang char chara mi po an lo tam ang reng asirem la ya chuan motor hung tha in kan bungrua te chu an pani bok chuan sumwa chuan an hlang kai tira tukver bula thu tur kan ni wangin jason a po arui lo sham ka be se darkar chan ve don anin lot nu chuan chuak turin kanin pe fela kan thut lu nu chuan tukver zona chuan dingin tlong takin in kaldon ya he hi jason ama mo leina lo mangang che ti le awale ta tang chuan poisa ron phora rwala angai lo ama mo tok tur chu ka nei lom ka lo ti ve ta thung laro ti le ka kuta chuan aron me bel chot lian sang ka soi zo man lo tukvera chuan alu ron rol lutin ka bianga chuan ron fop sewa ka bula thu te chuan min en du ngang mai ka biang te chu asen tran trana ka zaklu tuk chu ka hoi kwal ngam dir lo mi mit me aveng lo lutuk chu ka ngei to ka thling hle anunga ding ma mala chu alo nui deuh pat pata jason ka duat pui anu hi lo duat la chuan thil tha deuh ka lo hon don chenia apa hian ka ngai lutuk che ka mangai cheu ti le afa pa chala chuan a fop zeu umam ani christmas chu lo mang thlangai ngei ru o tluang takin le mama chona ron ti ve le a ka mangai te u jinkong zo nom ule a ti deuh sup kan chuan na motor po chu atlan chuak ngal thoya kan tlan liam thleng chuan min en zui vong vong ti side glass atang chuan ka va mu thei
kan tlan chuak chia tia Jason chu amu thlong hala ka ngai to a ka ngai vong vong mai hian ka sia ka ruak huai mai beidon na chuan be seina eng kan in kar ron thlen tir le chu nuam ka ti tak zet tangwal dim deuin thlan thla ka ngai ania a chunga om kha a ke pal hlawange tiri le motor hon ri chuan min ti har chiang hle khua po lo war ti ti to kalau mu hil tui hle te pon yang kan khua po kan lo thleng fel der to ni ka om hinga ka fa pamu po chu ala mu tui ngang mai pon lam thom ri wa vela po a har mi alo chu ngai ti thalo jok lek lek bungra hi tu ta tange ka shelo ron ngai ven hlom mai te u ka the thla top top lomania handyman chuan a ron tilang lang ka chuan puite chu an bungra ngai venin pon lama chuan an ding khom la ya kan bungra ngai ven ve tum chuan chwa mai ka tum na in Jason a ala mu tui boxia karil ru bai ru angreng ti har mai ture moni zok le ka ti har chuan min zui zel dona ka bungra ka ngai ven na lama min ti boi ka hlau le loi si ka ngai to boi mek lai chuan khoi inau te kha kalo pom cho kang che wangai ven ve ro ka bula thu nutlin pakhat chuan ti ta hlo ti har mai po ka poi ti lawa nang po bungra vel ngai ve ni ngai ve lo mi ka pi tia ka zo le chuan kan pa kha ngai ven turin na chuaka boi na tura om lo kamal chunga hian ron hatla iti zung thei zo kang ti vadro a har pal hlawange tin ngai ven tur chuan min ti a chutia ati tak thlat sia chuan karil ru a man mo ro ve to nen ka bungra ngai ven tur chuan ka chuk sana an lo om khom na ka then chuan an lo bai hlom khop mai he hi tu tange he hi chu ka ta ni lo tin an lo in zot sap sap he hi ta ni em handyman in ka air be ka khai kan pa chuan a lo ti ngal wata o ani kha lo ngai ven ka tuma ti chuan ka changa ani chuan kong sirem lai a hian ka da khom mai o i bungro dang tinen a lo ti ngal thuai o kalom lu tukania ka soi zo chi atia chuan kalam panin ka fa pa po ron tlan det deta kabula lo thlen chuan anu ina ho tu ang aron ti ngal top apu kan phone lukang o tin ka phone alai chu kala chuaka ala khar em awang chuan an la tho lo ani karin jingkar tak tak chawala ni wangin khwaljin motor akha to ka lo tlan bak mu tur ala om lawa mishing ve wak po an la tlem hle ka phone screen ka me en rol chuan ka pa chu ka call le a ala la thei chuang lo apa kha phone mai ro akha to kin na lo ti renga chan po ka chang lo tu nang huna po ka chung te pakhat ma min lam turan ron lang lo chu makati om ve lo ang mai min ngai ni ber to hi muan sang ala in shoi tir ka du teu si lo a chan po kai ma a huang taw le do na chu chu ka shiat wang ani karin ngam le ka pur ngam ber la u so mania min lo lam tura ka ti chuan a lo kal ngei don ti ka sia ma se thil danga ka ti boina sa to a boi ti angat phe hi chuan ati boina sa to thina han ti boi le chu ka she to viau ka ngai to boi lai mek chuan ka phone a lo ri a phone screen a aming in ziak chu tu dang ani lo ka fa papa nge ani hello ka ti rol chuan le lama mi chuan in thleng to em ati deu sup a o tang chuan a tho ve chi ani email o kan thleng tuange a tha chu boi ti enge ti engma ti lo ka ti ba deu noi ipa chu lo dam tha em ati le ta ka chuan in kan la thlen lo thu chu ka shil tlanga lam tur chewan local don lo mi kalang ka pa ka kola min chang thei lawa an lamwa ni karing motor tlan phar tur om mayang tia ka shil chuan a check deu tlaka min ngai to le viau to khopui angin motor phar zung zung tur om lawa khatia in nga reng chuan in thim thei mayang kho chung le in om na kha a in la chi ka thiam pa zawa khalama om lai ni thawa karon bianga karon shwai tir don cheunia ati zui bulbula a soi dik viau mai kan khwa motor service han phar mai tur om ve tlat lawa mi malin lir thei kan nei le khwaljin motor bak mu tur om lo ole tia ka chan chuan arei lawang lo nga kang cheu ka lo shil le don cheu nia tin phone chu a met to pa Jason te kwal sek su kan ho thei chep to heta hian lo thu ro airbag chunga thu tur chuan ka ko muwa thu oi tak chuan a thu ve mai a irila ta mem ka thi chuan a bu ngau ngawa kasira rambo polythene chu khongin kabal halei chu pakhat kabala ka khe sak nu chuan kha i ro le boite tina kuta chuan ka me bela in kan thlen vele adang api le che kha i e cheu don ya thadeu chuan ka shila ti chuan min chang ve mai ron shoi tur cheu chu an omem driver chuan motor ati nun rwal chuan a ron ti a ome alo thleng chep to ang ka lo ti wat
in ngai to om lawang mo sit nung lama tang chuan Jason a pom tu khan a lo ti ve le a ngai to om lawe kan lo nga kang a rei to lawang thadeu chuan ka chang ve ma ya ani chuan kan kalsan mai ang cheu driver chuan a lo ti ve le ole ka ti rol chuan ka fa pai na kut ding lamin a lo bai bai man sham kan chuan na sumo tlan chuan nu chuan Jason a pain min lo kol ve le chia hello a lo kal mek o ko la chang har lu tuka a rei lawang lo ngak mai ru inom na lai bor vel kha ka shila a shi thei mayang ati chuan ka thodeu huai mai kalom lu tukania ka ti deu sep ka mu phak lawa om ma ula min ma mo chuan in pani tan ka om zelang in thlen ve le min lo shilla ka fa pa po ka beduang loin en kol thang cheu ati chuan nang point en kol thang che i lo chau hun i fa panen kan lo ngak reng ti shala chuan ka mangai che a to pa ka thumal soi chu ka machine nei na tum lo dewani ma se ka thin lungin a pai reng ania ka veng ne ngang lo ani ka zak thar le no no engmo tu na khani soi li lama mi chu alo phur ngang mai a engma ka ti ba deu noi voi kha che boi ngin ngol deu chuan min ron ti le a o ka mangai che ka soi zo rwal chuan phone chu ka met top ta dei ka than fi min bual ngal ka biang te po asen tran in ka sha aron kol non le na po chu ka langam to lo ka mangai che ti thumal hi mi pa ne na ka voi kha soi na nia tleirol chwala in ngai zong nei ve bok thin mai la kanulat nu thleng pon tu ma ne na kala soi ngai mi alo ni kan du na ina siam chwa thin lunga thom soi chwa chu adana dang zara mai ka jang hok na in ka zak chem anu tinge I biang kha aret chik zeta min lo en chuan ati a ka om dan chu ma ka ti dewan yang min en ngara ke po chu ka khor deuh tut mai alum ka tilu tuka chu wang lom tin ka mai zo na chuan ka kut chuan ka inzap der ta top kan pi a kar pol ron tlan chu zawa ni ring chuan ka lo en renga kan zo na chuan adin chuan a mel chu ka mu chiang ta chawa karina dik chia motora tanga aron chukrol rol chuan Jason a lom lu tuk chu alo zuang tora yes ina kan ho to don ati deuh chu la apu apa local ve lo mi ti chu a zo zom le ngal zat kan lama local mek chuan apa chu nak tuk le a local do na min lo shai sak rotia ka local nal na la lom nui sang chuan ati a min lo ngak re manem kan bula lo thlen chuan ati a rei lowe imutui lai kan ti boy ringot che a azia lo tak ani ka ti chuan a khi deuh hu ya sangma ma khan ngai to em chewa a kol ka lo pik theilok lo kha a thin rim khop mai office len line na tangte na lo kol vek mana ati chuan kanuya za jok lek chu tiang em min ngai to chu shia ta nuam ka ti tel bok sangma ma chu shil mia suang che nui ru chung chuan ati a changlem lo chuan kanui sen hei hi min bung ra chu kasir lam thlek thuak chuan ati a o hei zong hi ka lo hlan puyang che ka ti chuan a lo phal lo na samai angai lo hi tiang te chu eng tham ani lo ka kut pakhat pon ka hlang ne lutuk fiam thu deuh ti chuan ati a lo va thu lut zok ru ati le chuan angai lo tak mo ka ti non le min en la ka ban te ka kut te hi asik em hi ti ro Jason a lam hoya ti chuan ka lo nui hak kan thut lu fel nu chuan rei lawa motor ti nungin kan tlan chuak zui nga la kan ngoi ro wang chuan ka bulami chu ron tong ma sa atangin sangi englo sang mama chanchin kha ishe to anga eril ru ti hamya su o nang ni nu fa lo chu hmanga e nei lo ania ka thian pa ani na wanga alama ka tanga ngai lo la te tanga in koma in zui deuh chot kan ni wangin ka she chiang ve viau chon ka sia tuna mi po hi apai na ti lui wang mole sum wang ania in choi san le zol hi atu lu tuka ma se ka thil soi wang hian apa hi ngai kho lo la ka duwa ringam la a che zia atilangang me che du tu chu anga lu tuk angai ven lem lo ma se nanga ton na tang chia che hian ami zia adang lamin a thil ti ngai lo deuh te ati ve nual tamai thil ti ngai lo ka tia chuan a thalam zong ania ka soi anu pui tura apai na ti nu la kha ngai zong alo nei renga lom le sangma ma hi sum wang le an pa te thu tiam ti hlo tlin nan ba ka du bik lo a soi lai mek chon lo pot chatin engting nge ngai zong a nei ti chu i soi chan veu thei alama hoi me uchan ka zota kamela po makka ti ti shat karing ala shil lo che mi alo ti le thu atira i soi zong kha chu ka shevek to a
se anu pui hwal turin ngai zong hne talo nei reng ti chu kala hремia lo min shil lo reng reng ka ti chuan kan mi a pa chu anin hwal zana an soi sakte kha ishe lo mo khamizan khan ka phone thei hil la le turin le lowila chuan an tam sia an lo soi sa hlumang mole athu soi chuan min thong dot dota ka fa papa hi ka hre chiang tok lo hlia min ngai tir to enge a thup ti thleng ka lo mutiam lo lutuk chu keima le keima chu ka in dem viau mai chuan engtin zel ka ti chuak chang chang nakina amana la shil mayang che a thi chuan ka chang zui lem lo ka ngai to na ama ringot chu lo langa enge alo paltlanga kar thum chungot abiak thei mi alo chan te kha zawa thu se chang chuan kaman thiam ruak ruak chuan ka shebok ama ka nge ya tanga ishat khana thazok ngai to ngut ngut lo la iril ru po ti bai du su gentleman ania a huna tia chuan engkim a top tir dan tur chu a shemayang ma se iril ru khati pau khola atana mi chak tak ni turin adu che ti shala athil tia pianga ni na chan theinan ka thiam pa tan hian banrin om tak ni tum don ya keipo ka enroll arem tilawa ama chawa chin fela du a kan lo enroll ve chuan akong dal tu kan ni a hlo om ve thei tat lau thong lo la akyang na ya ka veng tlat thawanya ati mol mol ni e ti bak soi mai tur ka sheri tlat lo achunga thil thleng te kala ka aje plat chu kalom lo don dona ma se aril ru abai ve don ti chu a hriat alex lian sang puya ni miawa adu to chu tu ma chu sak the ni tlat lo fel fai tak le gentleman takin ati nge nge yang ti chu ama ka mangai tluk zatin ka ring tok bok kanin kan thlen chuan le ka puya ka pat nang lo hlai mol mol chu ka va mu a boy mel khop mai kan bung ra te in chung lama min da lu sak le nga zung sunga kapa pun kan thoma hria dwal chuan an tho lai mek chu da tha in chung lama chuan min lo zui lut ngal thuaya in chawe mam boy kanau te hi awa chau mel ve ti le je shona chu thut pin dan lama kai phe roala tlangwal iwa fel ve a hilai thleng thlenga iron hroi thlen zawa en vung vung chuan ati a ka ho tur nen kanin tok lawa atia a chang toi tha khop mai ka mu to nu te yang ka ti ka pa chona ti le a min sia ang lian sang puya nen khan kan lo len thin kha tia chan chuan thil hria chwa nei ni om tak chuan e ni don tak mo kan kho officer khamo iti ka shele si che chu ta zawan o kha pa ngi chan pa kha ati ve hloi ani chu kan kumte po au pa ve to a kan hriat na lam po a tha to lo ani hi min hre thiam sham te a zia lo e mai ati zui lo ma in varon thleng ma ve kan thut na lam ron thlek thuak pa in kan ron chona ron tingal to nga nia rin ai takin kan ron tlonga tia ka chan na po ngai sak zui lo chuan chawkala ma chuan alut tlang ta da ya kabula thu zawa pon ma ka ti deuh hlek anyang a en zui top mami thingpui siam sa in ka da awa thila i thian pa po hian a in duang ka pai na ron ti le ta ka chuan chawkala ma chuan ka phei zui ngala ge sira no puya thingpui siam sa lo om ka mu chuan nawa chuan ka thlilut ngal zung zunga kanu shon do kan ki la lo thu nen po chuan kanin belem lo mel po min ron mel lo reng reng kan ho chu min han lom na tongka ane na tanga don ka in be sei lo shim shima kan dong lo reng boka ma se tukina om dan te tlong le a mel lan dan ero mut kham lo me la pu a thil ngai to ding tak te po ang a mel ngai a mel tlok tloka thlen lima tang reng in man sanga mel mu tur om mi a lo boka kanom lo chung khan inge lo thleng man le karil ru chuan ka ngai to ve ro ro tre ya thing pui choi chung chuan thut pin dan lam chu ka pan pheya dokana ka nga pa chuan lamai ru o ka ti chun zoma nia tlang ka matang ka lo shenwal to a apoi khop mai zawana ti chuan tu chanchin nge an soi ti sha tum chuan ka lo ngai thla uluk khop mai thingpui ka siam chung khan an lo soi cheu to ani ka ring an pani mel ka en ton chuan an thu tak dun em le ngala aza thla khop mai ti khan ama in mu chuanan mangsela a tha ni mai miswal chu shem lawin a chuak don lo ani top ka fa pa nia wangin khongai na ka nei don lo reng reng ka pai na ti char char chuan tu chanchin nge an soi chu ka hre ta chia lalmon sanga chanchin an soi ani engtin nge oma pa thil om zia chu hriat chian ka du min ron en chuan a chek tlak tlaka a mela chuan ala thin rim le ani ti po hriat khoton tira zuzuar fanu tlei rol te moi moi ni in ka hria azurui na lo khoi ani oma mani khana nu lo kala police in an ron zui boka
thil thleng chiang jok te le fin fiana te min hmu nu in muan sanga chu an la ta ni kha kar khat don lai chu inu nen kan la ka lo zeb reng chu ni in ati char char kapa thil soi tang chuan makhan ti na le min han thong tur thil chu omin ka shelo achan po lal muan sanga hi ka she chiang ve ema achan tur dik tak a hmuwa ka ngai in veng reng renga omangai to lawanga thamwang takin kan nu fa in kan om pha to don tlata ka tho po aveng ta huai mai awa poi ve ka ti toy deuh taka ke chuan zirtir na tha ka pe thei to lawa ti khan police lamin lo pe ve thung to ro se hlo po a hlau deuh zo kanga angai poi mo zok ma na a soi lai mek chuan a chol dat ma se ti le in inu hian a khongai tlata kan huan khu shala kan poisa nei sa ang anga khul chwa tuma karem ti lo inu du dan hi chu mangai na ni theilo mangai na chuan kong tha ko muin azil hau jok turani a ti chuan dik kalo ti khop mai ka ngai dan chia ni bok kanu in a thlawang alo ho zia wang pakhat hi nia apong portel tel ni a ti ra tangin adu zong ringo ti saklawa kong tha jok ko mu thin ni sela chuan tu nang em hi ani ka ring bik lo kan rila ra fa ten thilan ti swal chuan nu chuan khongai na kan nei lo theilawa ma se kong di kan zo theina turani chuan khongai na ti lan lo hi a that changa tam kabulami chuan dik ti mel zetin alo bungat ngata fa kala nei ve lo na in kapu ingai dan chu ka ngai dan chia ni ati a thingpui te kan in zo chuan kabulami chu ading deuh hluaya ho mai tu mem ni cho te ei ve nga lo lo la cho ei pui turi nei om si lawa heta chuan e tui deuh zo kang tin ka pa chuan alo som ngal zung zunga e chu chak om viawa chu ti tura om ve nuala thotan lama sang puya ron chawa tum nen alo chawma office na kan kalsan tak te kha chin fel ka du'a ka kuta la ada deuh chu ta ti chuan alo nyal thunga cho e chunga rei thleinem mole ati lengyal pon pakhat chuan alo nyal le ta thawa ti hian ti zo kang alo chho huna thatharin kan panin kan la ron ei jok donya ti nanin chang zuya zawa ho nu chuan ka inti fel zui ngal mol mola kani ina thlai chi min hon tir te po chu ka da thanga la suk tur la chu atam ngang mai vo in ni chu inti fel nan le in suk nan hun man mai ka tuma chome siam tum chuan chauka chuan ka luta belvel chu ka hongkwal dan dana siam sa lo la tam khop mai ka om lo chu a hriat ve veu mai siam bel ngaya om vak po ka shelo e do na chuan lum mai chu ka ril ru ka cho chia chu ka chhum ta top tuk chuan ka nei kham meu chuan ni po lo tlang sang to a in suk na ni khwa veu mai mesina ka thom no bal ho chu ka khung zui mol mola ka noi tir pa chuan in chung sekrek ka khoi pa ka fa pa ero apu leng tura zuya ka no shon ero a fa pa kan turin thana lama pana keima chawin ina ka oma a re du khop mai chuat ka no lai mek chuan do kana ka phone da chu alo ri a chan tum chuan ka pan pheya lian sang puya ni ka ring karin lo deuin u so ma zo ka lo nia ka chan rol chuan voin engei ti don aron ti ngal war in chung sekrek te khoi pa in ka in su a ka ti ve maya in lo ho po min she ve mi alawa kona jason ate pu tu ka mu a ka she ve chawalom lung oi lo deuh lek lek chuan aron ti le a in shil na man po ni lo ti tur lo om ve neu neu bok nen ka ti chuan anui ri chuan a chun zama kawang mai mai ni kha i phal chuan zana ka lo lengang jason a po ngai omalom ka fa pa chuan lam chuan a ti le a fiam thu ma ni se aron ti dan chu ka ngei ve lek lek phal lo thin ka wa ang ve ka ti ve ta kher phal na di le ngai lom min ho tu ti hi an omang ti ka hlawa a ti le chuan kanui ta top i lo leng don ya thatak chuan ka ti zuya kanin biak na po kan ti top zui ve mai bok zana chuan u soma chu aron leng ta nge ya jason nen po an hlim dun khop mai aron lu hlim hlota tang rengin pang in si in anin bo ngal thuak thuaka anin pom deuh chu ta ni ber lian sang puya ero tukina min ron biak ba kha chu min la ron bele mi alawa biak masak mai chu ka du na in han biak masak mai dan tur ka shelo min ron biak hun ka lo ngai chang deuh top kapa te po mon sanga thom no da in thana lama an kal le to a kanu shon hi afa pa mulawa om theilo wanga ni zok ma an chwa don thleng khan u so ma chu kapa zokin an lo le le thlenga lo leng reng turina cha a kan pathum chau chuan kan oma soi tur wang du khop mai sangi naktuk tlaya jason nen choron ei phei ula ati chuan ama chu ka envat te thut che chuan thillom turi nei ami ti chuan ka zot le tha a nei em shan lowe dam hlup chuan athi a
chan soila kan lo ei phein kan lo ei phei lawang ka ti le na chu magi vati mel ve atia ka om dana tang chuan aman thiam ani ka ring ka som ve shim shima cheu ngai ola in lo kal ngei ka be sei don ania ati le ta ka chuan han nya zui vak ngai na po ka shelo kan lo tum don nia ka ti tangot ani chuan karon lam don cheu nia phur mel zet chuan atia apa som hei ka thiam lo tin a bulami chu zo ta khati khan an khel ngai lo tin apa som a chuan a shil fia mel mela chingpui lum tura thomai ka tum chu ka korlum iptia ka phone a chu alo ri ve che a ka phor chho rwal chuan screen a ming lo langa wang chuan chungri la ka lim veng veng mai Alex lian sang puya ka fa papa nge ani chawkala ma chuan beturin ka pheya ka chan rwal chuan le lama mi chuan imu to em aron tingal ai in len ka neya mut san dai ru in chawang ati muk min chan le dan te top chu alung ka ti oi lo moni le ka ti hial in leng nei lain tunge mut san ngai ka ti chuan anui toi tak du chawani chu zandanga chuan nei to su ati le top oi le he pa no pangchia zia hi ka in leng nei chu a thik ve hle ni alung oinan chuan thatakin ole ka ti ta top in hawa in hial zui ka du lo wang ani tho chana chuan zi nga mi lo chwa don chuan ka ching fel to athu soi om zia chu ka shelo eng chu mo ka lo ti ha boina kan nei to lo ka ti na ni chu a thi le a ka she thiam ta chia ma se eng tin tak nge a chin fel chu ka she chak le ngal viau to tu na chuan ni ri lo mai chana ka shil don chen ya dam thlup chuan a ti a ka ti chuan min nga yem ka thok lak rwala piang in ka ngai che ka ti chuan anui suka anui mel tur ka mi thla a amoi le viawin ka ring keipun ka ngai che ril rui chuan a ron ti le ta phone na tang ringot pon ka lo lai le to viau ka thin lung lwa tu te pani in tan hian ni tin zan tin ka tong ta ya tu na kan pathum khovel vul chau me khi alem ni lo se ka du a tu nang che hian atak ni reng sela at pui hial cheu po ni la poi ka ti lo a chan chu ka tak sa pum puya hian om zia in nei ma ma a chu chuan ka ti ngai lo thlengin ka mi zia te min thlak dang lam sak vek ani ati sup kalome nang ka ton wang che in ka ti let ve sep boitia biak theim ati le chuan lo hak lok o tin ka phone hom chung chuan anom na lam chu ka pan pheya boite phone an be du che ti pa chuan phone chu ama ka leka nakina ni mai ka be pe ri lo alo ti sam et rei fe chu bitur chuan a pasoma pona thlema adu thak lo chawkala ma bok chuan lu san le in le lama mi chu ka biak zum le a adu shi lawa nakina u soma ho huna ka lo biak tir mai don chenia thatak chuan ka shila min chun hle mai apoi lo ati chuan in thlashung de o ka shetel ka lo in thiam lo let ling jok phone a game a khel to hi chuan engdang ma ti theilowa ke tak ngel po min ngai sak theilo ti chuan ka in soi fia zung zunga ate na ni chuan a thavek kar thara kanin mudon ya chuan mu har lu tuk lo bok ula in enkol thang cheu ati chuan nang po in enkol thang che ka lo ti ve boka kanin biak na kan ti top chuan ka pa te po an lo thleng ve chia an rei ka rin te reng nen an lo hole ngal wat chu mak ka ti deu in lo wa hole ma si ve in chung an lo pen lu rwal chuan ka lo ti a ka pa jok chuan nia zan lama chuan om rei kha an phal lawa mu po an phal lo thomno kan ken sak vel kha duty kuta kan da ta ringota atia ka chan ma ho chuan zan lama po mu han phal lo rei po ni don lawa a hrisel na te a tha em ti te ama mo te zo bel ka tum mai ania khatiang em a han strict vak kha alo ti zom ngal hlak hlak a fa pai na thil ti swala wanga shemna atwar chu angai thiam theilo ani ber poiti pui viau tum mai la kan nu fa chunga a che thin dan mi thla lo lang lo theisi lawa han ti vak dan tur po ka shebik lo ani chu naktu ka te po hun ala tamalom ka lo ti top in lo thleng chau na chu kan ho phe ve to nge u so man alo ti chuan a thut na tang chuan alo ding chuak ve me ka ala malom kan lameng don chau so ma ka pai na ti chuan asira ding ka fa pa chuan hori lawang alo ti ve bok len na hun ala tamalom zantin min mu fo reng mai theizo kan ya fiam thu de ure chuan ati a in ko thleng chuan jason nen kan thla in chung kan le le nu chuan ka pa in pathian ni zinga hian chung in khom kan nei ngai lawa naktuk jing chu chung kwa kim lo mai la
chung in khom kan nei ve don ya thu tak deuh chuan ati a kalo thlop khop mai kanu shon eroin engma soilem lo kapa in hun rei tak nuwa aron rot cho tha ka ti viau kapa hian nu pui danga nei nu hian voi khat ma chung in khom kan la nei mi alawa mani rem chan dana tong cha hi ani deuh top thina a tha lom tin kalo changa kan dam phot chuan kan nei zel to ang pathian he na lom thu seina chang kan shelo lu tuk te hi ke ni po in en fia deuh chu anga ania ati molmol kapa thu sei chuan ngai to ati thui viau chuan ka sia pathian in mal som na min pek dam na te hrisel na te hi lom thu seina chang shelo zora ma hian kan tam viau in karing mal som na chiar sen loin min vura chu mai chu kan la du tok lawa kan du bel zela a pe tu lam zo kan ngai tha ta lu tuk hian du am na swala le thil thalo zok ti du na min shwai lut to ni ber kan chung ko chunga ngi po tu na hian a thleng me ka ni ole khati zong kha zanin story alo ni le ta a entira nei thazel maya alom ti chuanin thon thu mai ani ti khamin lo shat sakula in ngai dan lo dewa lo kal ni poin thon thu mai ani ti kha min lo ngai to chwa sak le sham turin karon ngien chewani